Mizoram Today channel thlirtute in zavaiin che bei ule. Khawngaihin he channel hi lo subscribe a, min lo thlir sak thin turin ka sawm a che. PC Lalbiakengi SSA Teacher, Thangpui SSA Primary School chu vawiin ni 27 thlariat sanghnih 22 hian CWC Lunglei ten an ko va. Hemi hnu hian District Child Protection Unit Lunglei staff pakhat hmingin Police-a FIR theh luh niin man a ni a, zelah thawn thuai a nih rin a ni. Section 75 of JJ Act tlawh chhana charge a ni. A case hi unbailable niin Police lam atanga thudawn a ni bawk. Section 75 of JJ Act ang chuan kum thum tan leh cheng nuai khat chawi tel thlenga hrem theih a ni. Kan sawi tawh angin record lai hian thawm dang a lo awm thin a, ngaithlatu mipuite in mi hriatthiamna kan han dil leh tak meuh meuh a ni e.